tun tuma thil thleng tak tak ngai thak tur te hi pahni an ni dona masazok chu Zanriah atan ha a chhum mem ni ti ani a pahni na chu heng unaw pahni te hi ni tel lo chuan thi ang mai an ni zana chuan minung pa ngai ang an ni ve thei hau lo ni tel lo chuan ole kan ngai thachanang kumsom thum pangami George dekara hian a apartment Jasper Indiana a abial no ne na an chen na hian ei ronga bol meka hetia thila chuan mek lai hian a khu tranta a khu dan la hi khu dan pa ngai ni lova a khu na ema a ri po ngai thla kan wam lo hle a khu pa hian na a ti hle le khal room le lama abial nu wani ta chuan a khu ri lo shada wangin chauka lama awa phei wata George chu chauka do kan bo deuh chuan na satakin alo khu a heiwang hian thok pa ngai po har sa lo ti hiala tong po lo tong theilo romol a ke korami chuala chhuaka akazona da in a khu pa boka a romola en le chu chiang takin thi na sataka mu George chuan arang takin romol chu ake kora ada let le ngal pata thi in a khu chuak hial ti a hria ma se boy wa ka du lo ma se bial nu wani ta chuan thi sen po chu lo mu ve veka ole George enge thleng ka shelawa ma se tuna hian namdoi na kan kal ngal watang atia George chuan enge mopal mai mai niang atia kal chu phur vak lo ma se abial nu hian ati lui tlat namdoi in ko tan thleng ta an karan park hian George a khu po chu re tran ner to a George chuan omzia omlo ho mai ang an dile shama ma se wanita ero chuan dikin a she theilova an thleng to a an ho chuan dikin a she theilo emergency room an pana nurse pakhat chuan aron ngai ben wata George la chuan ipui kamamo lo ti in thinrim mel tak hian lo la chang zuya wanita chu zak ema ngai na madil kala George berpo chu nurse te hian an melawa wanita chuan thil thlen dan bel te chu shil char chara George ro chu kwang po in a sira alo thurenga engma po alo soi ve du lova doctor chuan George chu thoklam buaya eitur chi antibiotic alo chu a Dr. Hian George sabula chuan zan khat tal chu damno ina hian run riak chinla i taksa enge thlengte po kan ennan atia George chuan adu lo na samai an hota he mitnu ni ni vel hian adam doi antibiotic hi George hian a eito a ma se danglam waka omlo abial nu wanita chuan George avun te chu apol ti amuta aron pol tran tlat mai George chu damdo ina kalle mai a thatarin thua shila an kalle ta hemitum hian George sa om zon lo x-ray ya pneumonia alo nei reng tin mu chuaka ma se hetia pneumonia ani chan hian she theilo doctor te po hian en kol har sa anti ema a chan chu ni tinin a chetel tela ato pa phei chuan ventilator man angai ta hialani alung te chuan mani in ta an thok thei to lo at taksa a eng angat tam oxygen po pamlut ma se a khu alana sa ema avun po chuala pol renga atopa October thla adam lo tira tanga thathum na chuan athita George doctor ama enkol tu te khan George nat na le athi dan vel kha makat tikat an shethiam theilo athi atangani nga na hian Indiana pathologist Dr. Daniel C. Weaver mi te thi dan mak tak tak lo chui chuak thin tu hi kawani a George taksa autopsy tura kawani a enchule George lung lo chena salut tuk chu a oi theilo George chu shiom taken a thi ti sia a tuna zo na chu engawang nge ti ani Dr. Weaver chuan George in enkol na lekha hlui te chuan enkwala thil pakhat tang lam chu mutange ya he doctor dangte po khanan lo mu a ma se apoi mo lutuk lo thil serious taka an lo ngai lo po ni mai thei atira ain entir khan wanita khan George kha hlim tak mut fu taka chauka a asia ma a om thua soya ma se a khu tir tang khan midang dai ang mai ani athina rimin athin cheta hle ni na soya Dr. Weaver hian kha athin che thut kha ama ani lo enge mo thil thalo ture mo
taksa thil lut lo tur lut a omani a ring ta tlata hei hian alung le athuak atibuai ani anga tia wangin George na tho na te akola an na tho na muna hian engemo borak lo om chemical le tur lamchi han hi pal thei tur a om le om lo azota ma se an manager hian a lo chang thawak lo ma se George hi silver le rangka chak lama dik chia lova in rol ve na lo shila chuan doctorin angai event de umai thil pakhata soitel boka phone anda nu chuan Dr. Weaver hian George thi chan chu a sheto ngeya a in ngai mak to George thi chan adang dai lutuk hi tu ban an ring thiam ve don lo khamizana George a khu tan masak ber khan e rong alo bol reng reng lo ha alo chhum reng ni in mishing ha an manager khan Dr. Weaver kha alo shil pakhat chu George kha an khu a ha doctor te clinic sang sanga kal kwalin ha an phoi te chu alo deal khom kwal vel thina a chan chu ha hi no thina ni a tar de ulek te ha phe hi chu no de ovek an ni thina ha apo han no kher athang khoma heng an ha no nan hian rangka chakle silver mangtlang pui thina kha kha lo pangtang kai thina lo ni a George khan khamizan khan rangka chaka no ha kha chhum ni se chu aladamang ma se George khan silver no ha alo chhum alo ni a silver chhum ani hian mercury gas anti mishing tan lo om takamai hi aron khuchuak ta thina khakha George khan alo hip char char ni in mishing tan chuan mercury gas hi thi thei da ani silver hip tem chuan vun rong alo pol hial thei lo ni in George ang chia khan atopa chuan George chu pneumonia wanga thi ni lovin a hachum te a silver lo khu a hip wangin mercury poisoning in a thi alo ni reng mai heng mi panau pangpahni te hian an chunga thil thleng hi anti der lo atak nge yani si kumsom pathum mi shoyeb ahmed le anaw kumkomi Abdul Rashid te hian an khofield phutve taka hian bolan pet meka Pakistan na thingtlang kholian lo taka chengan ni in fiam vel chunwam an ti ve le a masi Abdul zok chuan van lam a ena ni tladon nai ti a sheta mu vele hian a lo thon mel em ema a una pa shoe pa ena ani po chuan ni tladon ti a lo sheve renga shoeb chuan Abdul chu awa nai vata an thian te po chu engma shillovin in kai chuan an tlan ho ta man mo takin an tlan ho a an in an thleng man ma se an in veranda chuan a uzok shoeb chu atluta a ban le a ke te chu a khong vekamoti turani a aka te chu a in chip mak ang mai hian a in khara a tong thei lo der bok Abdul chuan murenga ma sia u chu chan atum to big lo rang takin ina chuan a lu da kongka honga khuma chuan a zuang vata a thleng man chia a chan chu a u ang chia khan a khong ve ngal veka a tong thei lo boka ma se khum a thleng man lo shoeb chu apai na ron mu vata apom thawa ruma chuan a vada ve ta a puante an una chuan a sintira apa chuan rum lama pan phei ve a amu ve ta hei hi he chung kwa ten an zan an man thin dan chuani atuka chuan an khwa chuan karnal tak tak an non tlana Abdul te una muturan lo ni a ani hi Pakistan Institute of Medical Science scientist te anni shoeb le Abdul te unaw nitlak vele a an thin dan che theilawa an ngal zel chu makanti a ron zir chian tum an lo ni a an thlen hun hi ni chhuwa ma chu ni se Abdul te unaw che theilawa an mureng chu an mu man do na ma se chhuna an ron thlenga Abdul te unaw po an lo har em maya an lo in fiama an zun le an thisen te chu an ma ni mai ba ka an chung kwa in an lak sak veka an la ho mai lo tlai alo ni ta ni alo tlak chuan scientist te chuan shoe pate unawin an taksa an control thei to lo lai chu an mu ve veka an taksa chu a khonga han tong thei lo ti an mu a an en top scientist te chuan an ena shoe te unaw hi an khoya an che to lo an kele kut te chu mit thi khong ang mai hian asaklat mai le ngala an ti che thalei thei lo atu kalonia ani alo lan chuan an unaw chuan ron che an ron pa ngai le mai lai chu scientist te po chuan an lo mu fek
nui chungin an ron thawa buaina an nei to lo an kho pui thia mangdeu imam chuan he unau te hiram huai na ti buai ani atia in thoina angdeu te in khom na ten lo nei puya thu te an cham na samai tui thiang hlim den an thea omzia om chuang lo an chung kwa hi an lo beidong to tak set ma se he scientist team te an ron kal ma an ron zir chian vel ma hian TV news larve tak reporter te chu Shoaib ate khua hian vazinin anwa interviewa Shoaib le Abdul Baka an chung te hi anwa koma he an interview na hi mitam tak khovel mitam tak te nan lo mua Pakistan na doctor an chuan vor thiam tak mai Dr. Javed Akram Pakistan Institute of Medical Science Vice Chancellor ni le ngal hian alo muve a he nat namak tak hi ala shengai lova makati a khang scientist te po kha Dr. Javed Akram tir vek hian lo ni a te sang tian han neya engi mo chen an zir chianga atopa akum le mei kum sang ni som pasaria chuan Dr. Akram chuan shoe pate unau boina chan hi a shenge in a in sheto a ching fel theidon bok ni in a in shia he arin na hi voi khat cha experiment ati angai dona hemizan hian Dr. Akram hian shoe pate unau chu nitlak ruala zeng ang maya an omlai chu a ena renga ma se ton trum chu anazeng aron intran chia tia hian damdoi mum pakhat ve a edir ta minute somli aron liam ta Abdullah zeng ang maya om chu aron hara limmel takin anui ta ake te ati che a u shoeb jok po chutiang chia chuan minute som ni an ni le tu phei chuan an pani chuan an dinga an thavek an nuya an in fiama nuaman ti a chan chu zana hian an har ngai lo anin fiam ngai lo an tan chuan thil thar lakani Dr. Akram le atim te khan Shoaib le Abdul te a khan thil dang lam tak an mu a mishing te hian kan thluak hi tho theinan chemical sang siama chungzinga pakhat chu dopamine ani dopamine hian thil tam takati a chungzinga chuan kan chet na ti sa chet na hi thununa Dr. Akram aten Shoaib pate u nawa dang lamna an pian pui ni sian mu kha chu zantin an dopamine kha a in khar tlat na athok lo pal tlat zel midang ti ang lo takin dopamine kha a in siam lo bi tlat zel lo ni in Dr. Akram maten damdoyan eitir khachu dopamine pill damdoi pangai simple ve tak mayani a Dr. Akram le atim te khan khovela nat na makale wang ber an muchwa kalo ni renga chupo khovel puma chung ko pakhat chi a omle ngal chuta wan nei thak takin adam doi an hule zel boka hemini atang hi chuan Abdul le Shoaib te hi mi pa ngai angin nanung theita an dopamine pill ero zantin an angai to thung do na ni